khan apps kha an lo install a an lo download a offer pakatan tax khan chenga i hlawh anga tichuan helai piah leh hian tiang tho khan hemi pocket money tanga cheng somli an hmuh khan an hmuh emaw an withdraw tawh khan chenga kha an cashback don ta a tichuan chumi lewa po offer an ti tang khan claim kha a hlawhna kha itel ve the ni chuan i thei helai mi hi i referral code kha ni a referral code hi chhut kher pawngai lo chuan tiang hoa khan ni ta a poisa kan hlawh theihna kha hei ti hian offer awm ta a helai hian offer ah hian kan lut anga ti hian hei offer chi hrang hrang awm ta heng ho hi kan duh chuan ni khatah hian cheng zathum pawh kha kan hlawh thei ni tih kha hriat a tha paytm wallet ah khan tikhan a tha ve em e tin engmah ti em han thawh hah teh chiam kha angai chuang lo a tian apps fa install a poisa rawn lut kan install kan register zawh khan poisa kha rawn lut anga chumi hnuah chuan apps hi chu duh chuan kan paih leh mai the ni daily hunt en don chinila tin a awm ta helai hnuai kan chhiar chuan hemi apps hi in register tawh emaw apps i nei tawh anih chuan poisa i dawng thei dawn tawh lo tihna ni apps kha in register lo kha angai ni a hmaah hemi daily hunt i nei tawh anih chuan poisa kha i dawng thei tawh dawn chuang lo tih kha hriat tur ani new user chiah khan poisa kan hlawh thei ani engmah kan rein register lo na apps kha kan thlan angai a chan chu hemi rush kan lo nei tawh anih chuan cheng sawmi kan hlawh thei kher tawh lo tihna ani mahse number dang kan nei ani erawh chuan poisa kha kan la dawng thei tho ani chuan kan lut le anga ti hian minimum withdraw hi cheng som hnih ani a hnih nga som thum nga som li nga som nga ang kan thei ta a ni katah khan cheng zathum thleng kha withdraw thei ni zathum thleng kha maximum withdraw kha na withdraw thei ni tih kha an lo hritel bawk dawn nia chuan a tha ve em mai paytm wallet hi a tangkai ve khawp mai a chan chu net pack khami kan account na poisa hmang mek lo khan hemi paytm wallet bik ah hian poisa kan nei chuan phone kha kan in recharge thei tih kha kan hriat bawk a tha chuan paytm wallet ah khan ka lut ta a chuan helai ah hian paytm kan hmang ani chuan kan hrianga kan la hmang lo ani erawh chuan kan la hmang lo tan bik helai ah hian hemi hi poisa kan balance en na kha ni a tai kan lut anga chuan helai a chung ber mi hi paytm wallet kha ani ta a paytm chun wallet ani hran pa ta a chuan hemi wallet hmang hian phone kha in recharge thei dika hriat tur hel heng ho kan bank account na poisa cheng khat ma seng mi lo hian hemi paytm wallet hmang hian poisa phone kan recharge thei tih kha kan hre dawn ni chu chu paytm wallet tangkai na ani chu chuan phone kan recharge dawn ani chuan helai hian kan lut ati sual sorry tah lo hian lai hian mobile recharge hain kan lut anga phone kan recharge duh ani chuan tain kan lut anga hemi kan recharge hi chuan ti hian hei hi lo recharge dawn ta ila hemi ah hian ka recharge duh ani chuan ka tinga try tih hi ka hmet mai dawn ta na hmet anga tikhan ma nia in recharge dan khan ta tikhian hemi hi pay to mai tur ni ka pay khan mizoram rural bank ami hmang mi lo khan hemi paytm wallet ami kha a in cut to mai dawn ani chuan paytm wallet ah hian cheng som ngai in ei ni pon
i bank kami kha i withdraw ni po khan i paytm wallet somnga kha ain ring nga langa chumi le i account nami kha poisa kha ain ring don ti nani chu jan hi somnga mani recharge don chuan i bank account nami za i bank account nami za ni le i paytm wallet bi somnga kha ain ring chhong don ti nani chu atangkai ve na ni kan bank account nami poisa save ve na kha ni ti kan thadon nia kalome